Awle ngaithlatute chibai leh vek u le. Khawngaihin ngaithlatu zawng zawng ten like min lo pek chak theuh turin ka han ngen leh cheu a. Tunah chuan thawnthu kan lo sawi tan tawng a. Hmanlai hian khaw pakhatah chuan pa pakhat nupui zun tawh leh a fate pahnih hi an awm a. An pa fathum chuan an inhmangaihin thil eng pawh ti se an ti ho va, an inlungrualin an inthlawp tha em em a ni. Tumkhat chu biakinah inkhawm tur an kal chuan pa ber chuan biakin chhungah chuan nuthlawi pakhat hmeltha leh nalh tak maia inchei hi a hmu fuh ta a. Chu nuthlawi chu vawikhat a hmuhna atang chuan a ngainat zawng tak mai niin a duh nghal em em mai a. Inkhawm lai pawh chuan thil dang engmah a rilruah chuan a awm thei tawh lo va, inkhawm ban veleh chuan rang taka pawnah tlan chhuak nghalin chu nuthlawi chu a lo chang a, tichuan hun remchang a hmuh veleh a va be ta nghal a. Chu nuthlawi pawh chuan chu pa chu pa hausa tak mai a ni tih mite hnen atanga a lo hriat takah chuan a lo be tha ve em em mai bawk a. Hun rei pawh an inhriat hma chuan chu sumdawng hausa tak mai chuan chu nuthlawi chu a nupui ni turin a sawm ta a. Chu nuthlawi pawh chuan mi hausa tak mai nupui nih chu a lo chak ve em em a, chuvangin inngaihtuah buai lovin a sawmna chu a lo pum ve nghal a. Ni rei lo te hnuah chuan an innei ta a, an inneihna chu ropui taka lawm niin mi tam tak an sawm a. An inneih niah chuan ruai ropui tak buatsaih niin mite chu hlim takin an lam a, wine te an in a, ei leh in te chu a hniang hnar em em a, inneihna ropui leh nuam tak mai chu an hmang ta a ni. Sumdawng nupui thar chuan fanu pakhat a lo nei sa ve bawk a, a fanu chu tleirawl hmelchhe tak mai a nih bakah a hmel a chhe em em bawk a. Rebeki leh John-a te unau hlim taka an awm dun a han hmuh te chuan rilru tha lo tak mai a lo pu nghal ringawt a. A nu nena an inchhunga an luh ve tang chuan John-a leh Rebeki te unau tan chuan thil awm dan chu a lo danglam tan nghal der a ni. Nikhat chu John-a leh Rebeki te an pindan an awm lai chuan an nuhrawn fanu sual tak mai Lindai chuan an kel in chu lo hawngin kel te chu a lo chhuah sak a. Kel ho te chu an huang atang chuan tlan chhuakin hmun tinrengah chuan an tla darh ta a. Chu chu Jonah leh Rebecca-in an hmuh ve leh rang takin inchhung atang chuan an tlan chhuak nghal a. An kel te chu va umin rei lo teah chuan an man khum leh thei ta hlauh a ni. Chumi hnuah pawh chuan nikhat chu an nuhrawn chuan chhang urin rei lo teah chuan a chhang ur lai chu hmun dangah a kalsan ta a, a fanu sam chu a va khuih zak vel a. A chhang ur chu a ngaihsak zui tawh loh avang chuan chhangte chu lo kangin choka chu a khu ta luih luih mai a. John-a leh Rebecca chuan pawn lam atang chuan chu chu lo hmuhin rang takin choka ah chuan an tlan lut nghal a. A pui lutuk hmain an va ṭhelh mit thei ta hlauh a ni. An nu thar leh a fanu an inchhunga an lo luh ve ṭanga buaina leh harsatna an tawh nghal char char avang chuan John-a chuan an inchhung chu nuam a ti ta lo va. Chuvang chuan khawpui lamah hnathawk tura kal chhuah mai chu a tum ta a. A farnu hnenah a thil tum chungchang te a han sawi chuan a farnu pawh chuan lo ngai hle mahse a lo hnial duh bik lo va. Tichuan a pa phalna te a lak hnuin hmun dangah bul tan turin an in chu a chhuahsan ta a ni. Lui te, tlang te, ramhnuai te a pal tlang hnuin vanduai thlak tak maiin hmun pakhatah chuan ramsakawlh hi a tawng ta hlauh mai a. Chu ramsakawlh chuan amah chu lo umin a bei ta a, awi pangah chuan John-a chu a su liam ta a. John-a chu awi pangah chuan lum zelin phur zau em em maiah hian a zuk lum thleng ta a, chutah chuan a han hawi chhuah chuan a hma zawna kulh ropui tak mai chu hmuhin chumi lam pan chuan a kal ta a ni. Chu kulh chhungah chuan lutin mipui tam tak lo zi nuai nuai mai te chu a kal pel a, chu khawpui chhunga thlen chuan mi hnenah inhlawhna tur a zawng ta a. Ram vulhtu pa pakhat hnenah chuan kalin a hnenah chuan inhlawhna a han dil a. Chu pa chuan lo reh nghal mai lova lo enthlak hmasak chhin phawt chu a lo tum a. Tichuan, John-a chuan ram te chu a han enkawl tan ta a. A taimak em avang chuan ram neitu mit chu a thlung ta hle mai a, a hnathawk atan chuan a chhawr ta a ni. Chutih lai chuan an in lamah chuan a unaunu Rebeki chu a nuhrawn chuan a lo ti ri thei em em mai a. Rebeki hrehawm taka siam chu a thil tum ber niin a pindan atang chuan a mutbu te a thil neih tha ve zawng zawng te chu a vaiin a lak chhuah tir vek a. Rebeki chuan mutbu chhe tawh tak mai, pan tak mai chauh lo chu thil dang engmah nei a nei tawh lo va. Bungrua te thiar chhuaktu pa pakhat chuan Rebeki chu a khawngaih em avang chuan Rebeki a nuin a rochun thing hmanga siam bawm te reuh te mai chu Rebeki hnenah chuan a pe tel ve bawk a ni. A nuhrawnin a tih duh dahna te chu Rebeki chuan ngawi rengin a tuar a, engmah a sawi chhuak ngai lo va, a unaupa John-a chu a ngai thei em em a. Zingkarah te chuan hma takah thovin vawk chaw te a pe a, ran chaw tur te a la khawm a, thing tuah tur te a la khawm bawk a. Chu bakah chuan a nuhrawn chuan insuk tur tam tak tak mai te nitinin a lo dah khawm thin a. A suk fai vek hnuah a va zar chhuah te chuan a nuhrawn sual tak mai chuan a puan suk fai sa te chu leiah chuan lo ti tlaiin a lo rap hrual vel a, Rebeki chu a suk nawn tir leh kher thin a ni. Chhunah chuan thing tuah turte fawm turin ramhnuaiah a kal a, nilengin ha em emin thingte chu a ek a, inah a thlen leh hnuah pawh chuan a la chul hahdam thei ngai chuang lo va, bawnghnute te a sawr leh thin a. A pa chu sumdawng hausa tak mai ni mah se, a nuhrawn chuan tih ri theih hrim hrim chu a thil tum ber a nih vang chuan Rebeki chu huan te a neih tir a, huan te a cheh leh tir bawk a. Nilenga hah taka hna a thawh tir hnuah pawh chuan eitur tui hnai pawh a la eitir phal chuang lo va, amah leh a fanuin eitur tui hnai chi tin reng an ei laiin Rebecca erawh chuan chhang thawp te reuh te chauh zanriah atan a hmang thin a ni. Nikhat chu Rebecca chu luiah insu tur leh tuite chawi pah turin a kal a, tui thal tura luiah a kun hniam mek lai chuan Lui atang chuan pitar pakhat bal em em mai, sam thur deuh mai hi a lo chhuak a. Chu pitar bal leh tawp deuh mai chuan Rebeki hnenah chuan, Mami, min tifai teh, a rawn ti ta a. Rebeki chu hmeichhe ngil nei tak mai a nih vang chuan hnial lovin chu pitar chu uluk takin a han tifai ta a. A tifai hnuah chuan chu pitar chuan, Khawngaihin ka sam pawh hi min khuihsak leh law law teh, tiin a ngen leh ta a. Rebecca chuan, Aw le teh reng mai, tia lo chhangin sam khuih a phawrh chhuak a. Jupiter sam hnawk leh thur em em mai chu uluk deuh maiin a han khuihsak leh ta a. Chutah pawh chuan Jupiter chuan la duh tawk lo cheuhin Rebecca hnenah chuan, Min han fawp teh, a ti leh ta a. Rebecca chuan hreh deuh viau mah che, a hnial leh thei ta lo va, Jupiter biangah chuan a han fawp ta a. Chutah chuan le a beisei loh tak mai, thil mak em em mai a lo thleng ta a. Jupiter bal leh tawp tak mai chu fairy ngil nei leh hmel tha tak maiah a lo chang ta a ni. Chu fairy chuan Rebecca hnenah chuan, Nula, i ngil nei em mai, chuvangin mal ka sawm ang che. Tun atang chuan khawvelah hian nula hmeltha ber i lo ni tung a. Chu bakah i sam i khawih chang leh i tawng chhuah piangin i ka atang leh i sam atang chuan rangka chak tam tak a lo tla chhuak zel ang tiin a sawi ta a. A sawi ang nge chuan Rebecca chu nula hmeltha leh nalh tak mai a lo ni ta a. Fairy chu a kal bo va, Rebecca pawh chu in lam panin hlim takin a hawng zui ve ta bawk a ni. An inchhung a thlen a, a nuhrawn leh a unau nuhrawn ten amah an lo hmuh chuan a hma ai maha a hmel a lo that tak avang leh a lo nalh tak em avang chuan an lo thik leh zual sauh va. Chutiang chu a ni tawhnak laiin Rebeki a han tawng chhuah laia a ka atanga rangka chak lo chhuak a han hmuh phei chuan a nuhrawn chuan a thikin Rebeki chu a haw lutuk a, chuvang chuan inchhunga a awm ve pawh a rem ti lova, vawkin bal tak maiah chuan a dah lut ta a ni. A nuhrunin inchhunga a awm ve phal tawh loh avang chuan vawkin bal leh tawp em em maiah chuan Rebeki chu amah chauh chuan a awm ta a. Lungngai takin a tap a tap mai a, chutih lai chuan a nuhrawn chuan a fanu Lindai pawh chuan Rebeki anga malsawmna a dawn ve beiseiin a fanu Lindai chu luiah chuan tui chawi turin a tir ve ta a. Lindai chu tui chawi turin lui lam pan chuan a kal ve ta a. Lui a thlen hnu rei vak lovah chuan Fairy chu a hmaah chuan rawn inlar vein, Nula, min tifai teh a rawn ti ve ta a. Lindai chuan, A teuh lo mai, nang ang pitar ba leh ṭawp lutuk hi engvangin nge ka tifai ngawt ang che? a lo ti hlur a. Chu Fairy chuan, Nula, khawngaihin ka sam hi min khuihsak teh a han tih leh pawh chuan Lindai chuan, A teuh lo mai, ka khuihsak dup lovang che a lo ti vin leh hlur a. Chu Fairy chuan, Nula, khawngaih takin ka biangah hian min han fuk teh a han ti leh pawh chuan Lindai chuan a lo ti duh leh ta chuang lo va. Chuvang chuan Fairy chu a thin ur ta a. Lindai hnenah chuan, Nang hi nula sual tak mai i ni hi mawle. Chuvang chuan anchhia ka lawh dawn che a ni. Tun atang chuan dawi thiam bitar ang maiin mi hmelchhia leh rap awm tak mai i lo ni tawng a, i tawng chhuah chang apiangin i ka atangin vut a lo chhuak zel tawh bawk ang tiin anchhia a lawh ta a. Chutia a sawi ang nge chuan a sawi zawh veleh chuan Lindai chu pitar hmelchhe tak maiah a lo chang ta a, rilru na em emin in lam panin a tlan hawng ta a ni. An inbul han thlen chuan inchhungah chuan lu a han tum a, mahse a hnar sei tak mai chuan a lo dah zel avang chuan kawngka chu a hawng thei ta reng reng lo va. Chutah chuan mang ang leh lungngai em emin a tap chhuak ta a, a nu chuan inchhung atang chuan a thawm chu lo hriain, Ka fanu duh tak, eng thil nge thleng ta? Engatinge lungngai taka i ṭah tak mai? Lo lut ta che, tiin a rawn au va. Lindai chuan, Ka nu, ka lo lut thei lo a ni, tiin tap chungin a lo chhang a. Tichuan, a nu chu pawnah chuan a rawn kal chhuak ta a. A fanu a han hmuh chuan leh a thil hmuh chuan a thawng lutuk a, ani pawh chu mang ang em emin a ṭe ta deng dung mai a. A fanu chu pindan pakhatah chuan hruai lutin miten amah chu an hmuh loh nan puanin a khuh ta a. A fanu chu chutianga a awm chu miten an hmuh chuan an hmu chit mai ang tih a hlau a ni. Rebeki unaupa John-a pawh chuan a hna chu rinawm takin a lo la thawk chhunzawm ve zel a. A unaunu Rebeki chu a ngai em em reng a, englai mahin a la theihnghilh ngai lo va. Rebeki lem chu amah ang tak chuan ziakin chu chu a pindan pangah chuan a tar a, nitinin a en reng mai thin a, zingah te chuan a thawh ve leh Rebeki lem hmaah chuan thuin Pathian hnenah a tawngtai a, a farnu chu a lo him theih nan leh hlim taka a awm theih nan Pathian hnenah a dil thin a ni. Chutia Rebeki lem hmaah ṭhingṭhi a a ṭawngṭai ṭhin chu a hnathawhpuite chuan lo hmuhin mak an lo ti em em a, mite hnenah te pawh chuan an lo sawi darh a, an lal hnenah ngei pawh chuan chumi chungchang chu an sawi ve ta a. Lal chuan a tirah chuan a lo bengkhawn vak lo va, mahse chung mi pathumte chuan a hnena an sawi ngun tak em avang chuan chu thu chu a lo ngaihven ve ta a. John-a chenna pindan te reuh te mai awmna lam pan chuan kal ve in chulai hmun a thlen chuan kawngka awng atang chuan a chhung chu a va bih ve ta a, chutah chuan John-a'n a unaunu thlalak banga a lo tar chu hmu ve in a han hmuh chuan hmeltha a ti ta em em mai a, John-a chu au in kawngka hi lo hawng teh a ti ta tuar tuar a. Mahse, John-a chu a tawngtai tui em avang chuan Lal aw chu a lo hre lo va, Lal chuan ring takin a han au nawn leh thin. John-a chuan a la hre thei chuang lo va, a tawpah chuan Lal thinin a tuar ta lo va, ring takin kawngka chu a chum ri ta bur bur mai a. Chutah chuan John-a pawh chuan a lo hre ve ta a, hlauthawng takin kawngka chu a va hawng a, Lal chu inchhungah chuan lo lutin banga Rebeki lem hmel tha tak mai lo entar chu a en ta a, Tunge ni? He nula ang reng reng a nula hmel tha hi englai mahin ka la hmu ngai lo a ni, a ti ta a. Jonah chuan, Ka farnu, Rebeki lem ka zia nih hi a nihna takah chuan a takah phei chuan a lem ka ziah ah hian a la hmel tha daih zawk a ni, a ti ta a. Lal chuan, Ani chuan, I farnu chu nupui atan neih ka duh ni. Khawngaihin in inah chuan va kal la, i farnu chu ka nupui turin min lo hruai chak ta che, a ti ta a. Chu thu chu a han hriat chuan Jonah chu a hlimin a phur ta em em mai a. Lal hnenah chuan a farnu chu rang taka a lo hruai nghal tur thu sawiin chulai hmun atang chuan hmanhmawh takin a tlan chhuak ta a, an in lam pan chuan a kal ta a ni. An in a thlen veleh chuan kawngka chu kik dawt dawtin inchhungah chuan a tlan lut a, a nuhrawn hnenah thilawmzia te a han sawi chuan a nuhrawn pawh chuan a fanu nen chuan an rual chuan lo kal ve an duh thu a sawi ta a. Tichuan an nuhrawn ho chuan an kal chhuak ta a, Rebecca chuan a nu in a thil rochun a la neih chhun thingrem te reuh te mai chu a keng tel a, an rual chuan an ui chu an hruai tel ve bawk a. Hun eng emaw chen an kal hnuin lui lian tak mai chu an pal tlang a ngaih vang chuan lungah chuangin luiah chuan an kal ta a. Hun rei tak an kal hnuin John-a chuan ral lehlam hla tak chu kawkin, Chu lai chu kan kalna tur hmun chu ni e, a ti ta a. Rebecca chuan a unaupa thusawi chu a lo hre thei mai lo va, a nuhrawn hnenah chuan, Ka unaupa hian eng nge sawi a? tiin a zawt a. A nuhrawn chuan, I unaupa hian i thingrem ken lai kha luiah hian thlak turin a hrilh che ni, a ti ta a. A nu thil a ro chun a neih chhun liau liau a nih vang chuan Rebecca chuan luia han paithlak chu a hre em em a, mahse a unaupa thu a nih vang chuan a hnial ngam si lo va. Chuvang chuan ui tak chungin luia chuan a paithla ta a, hun eng emaw chen an kal leh hnuin John-a chuan ral lehlam chu kuk lehin kan kalna tur hmun chu kan thleng tep tawh a ni a ti leh ta a. Rebecca chuan a unaupa thusawi chu a hriat leh theih loh avang chuan a nuhrawn hnenah chuan, John-a hian eng thil nge sawi a? tiin a han zawt leh ta a. A nuhrawn chuan, I unaupa hian in ui hi luiah hian thlak turin a ti che ni, tiin dawt a hrilh leh ta a. Chutah pawh chuan a unaupa chuan a thu hnial a duh loh avang chuan Rebecca chuan ui em emin tap zawih zawih chungin a ui chu luiah chuan a paih thla ve leh ta a ni. Vaukam an thleng dawn ta maw tihah chuan John-a chuan, Sawta chu Lal chuan min lo nghak reng tawh a ni a ti ta a. Rebecca chuan a unaupa chuan a thusawi chu a hre leh thei ta lo va. A nuhrawn hnenah chuan, John-a hian eng thil nge sawi? tiin a han zawr leh ta a. A nuhrawn chuan, I unaupa chuan nangmah nge hi rang taka luiah khuan zuang thla turin a ti che a ni tiin dawt a hrilh leh ta a. Chu thu chu han hriat chuan Rebecca chuan awi harsa a ti em em a. Mahse, a unaupa va biak a tum lah chuan a nuhrawn leh a unau nuhrawn chuan an lo dang tlat mai bawk si. Chuvang chuan a hnial leh ngam ta lova, a unaupa in a hmuh loh lah chuan luiah chuan a zuang thla ve leh ta a. Tuia a zuan thlak fel hnuah chauh chuan John-a chuan thil awm dan chu lo hre ve in lungchhe takin a tap ta a, mahse engmah a saw tawh si lova, vaukam chu an thleng a. La chuan nula hmel tha tak mai lo hmuh a tum laiin nula hmel chhe em em, nar sei tak mai nei chu a han hmuh chuan a lungawi lo em em a. Mahse, lal in lamah chuan an inneihna tur chu buatsaih fel vek tawh niin an misawm zawng zawng te pawh chu an lo kim vek tawh bawk si. Chuvang chuan an inneihna chu sut theih a ni tawh si lova. Thinrim tak chungin chu nula hmelchhe em em mai chu a nupui tur chuan lal inah chuan a hruai lut ta a ni. John-a chuan a buma a ngaih avangin lal chu a lung a awi thei lo va, chuvang chuan John-a chu man tirin khual khurum thuk tak mai rul tam tak awmnaah chuan a dah luh tir ta a. Chumi zan, zanlai velah chuan Rebeki chu lal ina hnathawktu chhiahhlawh nula hnenah chuan thlarau anga inlarin samkhui a dil a, chhiahhlawh nula pawh chuan a lo pe ve mai a. Tichuan, Rebeki chu choka ah kalin a sam a han khuih ta a. A sam a khuih veleh chuan a sam atang chuan rangka chak tam tak a lo tla a, khua a var tawh leh tawh loh en turin a ui naute chu pawnah chuan a tir chhuak bawk a. Tichuan, khua a var dawn ve leh amah chu a inti bo leh ni. Chhiahhlawh nula chu Lal hnenah kalin a thil hmuh leh hriate chu Lal hnenah chuan a hrilh ve ta a. Lal chuan a tirah chuan a lo awi vak lo va, mahse, chhiahhlawh nula chuan a hrilh nawn leh thin avang chuan a tawpah chuan a awi ve ta a. Amah ngei chuan thil thlen dan chu hriat ve tumin zanah chuan choka ah chuan a kal ta a. Chu thu chu Rebeki unau nuhrawn Lindai chuan lo hre vein Lal chu awihmu thil a lo tum tlat a. Lal chuan men tlat tum mah se a meng thei ta reng reng lo va, Lindai zai re chuan a awihmu ta a. Zanlaiah Rebeki choka a lo kal pawh chuan tui takin a lo muhil tawh a, chuvang chuan Rebeki chu a hmu ta lo va ni. Rebeki chuan choka ah chuan a sam chu khuih lehin a sam atang chuan rangkachak tam tak chu a rawn tla chhuak leh ta a. Khua a var dawn tawh leh tawh loh te lo en dik turin a ui chu pawn lamah chuan a der chhuak leh bawk a. Khua a var dawn hnaia a kal bo leh dawnah chuan naktuk zanah ka lo kal leh ang a, chu bak chu ka lo kal tawh lovang tiin a sawi a, tichuan khaw var dawnah chuan a ui nen chuan an kal bo leh ta a ni. Zingkhua a lo var chuan Lalbo chu a lo harh ve ta a, mahse chumi zanah chuan engmah hriat leh hmuh a nei ta lova. Chumi tu zanah chuan choka ah chuan kal leh a tum a, mahse a muhil leh mai ang tih a hlauh avang chuan amah ti harh reng turin sipai pahnihte chu a rualin a hruai ve ta a. Sipai pahnihte chuan a muthluk dawn ve leh lal chu an lo sawi harh leh thin a, amaherawh chu Lindai chu Lal muthilh tir tum a, a lo zai ve reng bawk si vang chuan Lal chu a insum thei ta lo va. A sipai pahnih ten an sawi harh reng chung pawh chuan tui takin a muhil leh ta tho tho a ni. Lal a muthilh hnu rei lo te ah chuan Rebeki leh a uinaute pawh chu choka ah chuan an lo inlan leh ta a. Rebeki chuan sam khuih chuan a sam chu han khuih leh in a sam atang chuan rangkachak tam tak chu a lo tla a. A uinaute chu pawn lamah chuan kal chhuah tir leh in uinaute chuan khua a var dawn tawh nge tawh lo chu a lo thlir ve leh reng a. Khua a var hnai dawn ta maw tihah chuan Rebecca chu a lo tawng chhuak a, amah chu dawiin a awm mek a ni tih chu a sawi ta a. Rebecca thil sawi zawng zawng te chu sipai pahnihte chuan lo hre ve vekin Rebecca chu dawi lak atanga a zalenna tur atan chuan tanpui chu an tum ta a. Tichuan, an lal chu ngun hnam chelh tirin Rebeki kut chu chhe tein an zai thih tir ta a, a kut atanga thisen a lo chhuah ve leh chuan Rebeki phuartu dawi chu hlih a lo awmin a lo zalen ta a, mihringah a lo chang let leh ta a ni. Rebeki chuan lal hnenah chuan an chunga thil thleng zawng zawng te leh an nuhrawn te nufain an unau chunga an thil tih zawng zawng te chu a vaiin a hrilh ve ta vek a. Lalin chu thu chu han hria ve leh John-a chu a tanna khuarkhurum atang chuan lak chhuah tir nghalin Lindai leh a nu chu khuarkhurumah chuan an dah lut ve ta thung a ni. Lal chuan chumi hnuah chuan Rebeki chu a nupui tura Lalinah chuan hruai lutin an inneihna chu ropui takin an lawm a. An nupa chuan biakinah kalin an tawngtai dun a, Kristian chhungkua tha tak an din theih nan Pathian hnenah an dil a. An nupa chuan fanau malsawmna te dungin fapa duhawm tak mai an nei a, kum tam tak dam dunin an dam chhung hun chu hlim takin an hmang dun ta a ni. Aw le, ngaithlatute, inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunlai chu ka dam tha lova, ka aw te hi chau thei lutuk a, chuvang chuan ngaihthlak a lo hreawm thin a nih chuan min lo hrethiam turin ka han ngen cheu a ni. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla hauh leh ang u. Thufing te, bungchawm pasarihna, changngana thu hi kan chhiar ang e. Mi rethei hmusitu chuan a siamtu a ngainep a ni a. Mi vanduaina diriamtu chu hrem lovin a awm lovang.